thil tu ta chi bai vek ole ruk ru thui na ole tuna CCTV footage kan muang hian Greenwood Hospital phone charge lai chu ru bo ania aro tu hi hria kan lo om tak hlau chuan tuna phone number kan lo ti lana hian min lo hriat thei chuan kan lom hle ang he CCTV footage hi social media danga kan hmonia phone te bo tu te te mi sinu khan ka shilo ti thele tro he video hi kan lo upload vele chhom ani e video wala nang hian artu ber chu korlum dum ha lukhum var khum hi ania tin he pa lukhum var khum hian abula mei chia hi te mi sinu khan ka shilo ti thele tro he mei chhian en hian anin thurwal ni puin na langa alanda na hi chuan he mei chhie mo korlum an dum ha aro tu ber ni kan hriat CCTV muzoi ne ha hoile rang em ka thei kan um chuan an noya phone number a hiam min lo hriat thei ula kan lom hle ang phone number 28794119119 te mi sinu khan ka shilo ti thele tro 87941999692 ani ye an sei non leang 87941999692 ani ye CCTV muzoi ne ha hoile rang em tro thil tu ta chi bai vek ole ruk ru thui na ole tuna CCTV footage kan muang hian Greenwood Hospital phone charge lai chu ru bo ania aro tu hi hria kan lo om tak hlau chuan tuna phone number kan lo ti lana hian min lo hriat thei chuan kan lom hle ang he CCTV footage hi social media danga kan hmonia phone te bo tu te te mi sinu khan ka shilo ti thele tro he video hi kan lo upload vele chhom ani e video wala nang hian artu ber chu korlum dum ha lukhum var khum hi ania tin he pa lukhum var khum hian abula mei chia hi te mi sinu khan ka shilo ti thele tro he mei chhian en hian anin thurwal ni puin na langa alanda na hi chuan he mei chhie mo korlum an dum ha aro tu ber ni kan hriat CCTV muzoi ne ha hoile rang em ka thei kan um chuan an noya phone number a hiam min lo hriat thei ula kan lom hle ang phone number 28794119119 te mi sinu khan ka shilo ti thele tro 87941999692 ani ye an sei non leang 87941999692 ani e CCTV muzoi ne ha hoile rang em tro thil tu ta chi bai vek ole ruk ru thui na ole tuna CCTV footage kan muang hian Greenwood Hospital phone charge lai chu ru bo ania aro tu hi hria kan lo om tak hlau chuan tuna phone number kan lo ti lana hian min lo hriat thei chuan kan lom hle ang he CCTV footage hi social media danga kan hmonia phone te bo tu te te mi sinu khan ka shilo ti thele tro he video hi kan lo upload vele chhom ani e video wala nang hian artu ber chu korlum dum ha lukhum var khum hi ania tin he pa lukhum var khum hian abula mei chia hi te mi sinu khan ka shilo ti thele tro he mei chhian en hian anin thurwal ni puin na langa alanda na hi chuan he mei chhie mo korlum an dum ha aro tu ber ni kan hriat CCTV muzoi ne ha hoile rang em ka thei kan um chuan an noya phone number a hiam min lo hriat thei ula kan lom hle ang phone number 287941199
Hindi, may sinu kan kasi lawa sorry titi le tro. 8794199692 ani ye an sei non leang 8794199692 ani ye CCTV mu zoi ni ha hoi le bang em